ni tin ISUA nen ngai thatu zong song te in zawa in tuk thar chibai kan buk le veka chau tukina chuan i ngaihtuah ngaiam ti hmangin kan in fui thar le don ani pathian thu thiang hlim i lo ngai thla ang Joshua le khabuziak bung khatna chang riatna he dan bu hian i ka chu chua san hlek su se chu mi thu ziak zong chu i zom tlat thei nan chun le zan i ngaihtuah zawk tur ani ti chuan i kong te chu i lo ti tluang zelanga i lo hmui ngil zel don nia lalpan athu thiang hlim kan siarte mal som ro se then khat chuan pathian thu oi zom hi an soi har sa viawa a then ero chuan an soi ol sam viau thunga a eng zok nge dikang keima mi mal chan na chuan an soi ang ngot hi chu atak taka chuan ani lem lo ti hi ani ome pathian thu oi zom a har sat na chan pakhat chu kan oi zom tur thu kan hriat fia tok lo wangani adang le chuan kan oi zom tur thu ni lo thu dang kan thin lunga alen zok wangani mihring ngaihtuah na zona tang hi chuan pathian thu oi hi har sa le khir tak angin alang tlata du dang khovelin min chop chu sak hnem sia kan chung rila thil in sual om fawa min hne min tu zok chu keima nia hne na chang tu ani thin bok si kan thin lung hne tu zok chuan min hruai zui mai thin ti na ani chu pathian thu oi zom a har lo dan ve thung chu thin lung thlak thleng Krista a ril ruthar kan putin nani ril rusal tang hian al om reng thei ani kan tharau chu lalpa a zalen ni to ma se kan ril ru chu kan thin lung du zong sala ala tang reng thei tlata chu chuan pathian thu oi zom ati har sa fo thin kan pathian thu hi mihring ril ru le thuak fin na le chakna atang chuan zom hi a har sa tal fo mai ama ero chu Krista a ril ruthar ril ruthak thleng na kan nei ero chuan har sa anga langpo hi har sat lutuk lovin kan ti theile mai thin thil reng hi akong hmang alom zela akong hmang hriat lo chuan ti ve ngek si thok ve chiam si hian kan hlo cham fo thin ani pathian thu hi mihring thu ani lo awangin mihring hian har sa kan ti thina mihring chakna atangin a hara tharau rin na atang chuan a har lutuk lo thung kan pathian thu chuan ama kan hmangai na chu athu pek te kan zom hi ani atia athu pek chu a khir lo thu a soi boka chuti ani chuan khir zok chu keini hi kan ni ti na ni athu pek zom khir ti tu hi chu keima nia dan danglam om ti sajia hi ania hemi hmanga thu oi zom tur hian min ti hau lo ama min pek nun thar ril ru thar thin lung thar atanga athu anga nung mai tur kan ni thung chu kan ti theilo nan kan ti sajia hian ado thin zok alo ni rom bung som pahni chang khatle chang ni chuti chuan u nau te u pathiang khongai na awang hian in thoi na nung le thiang hlim le pathian lom tlak ni turin in taksa chu in hlana ka nge na che u chu in rong bol na om reng ani he khovel danang hian om su ula pathian du zong a tha le
lom tlak le that fam kim chu in hriat fia theinan in rilru athar omin lodang lam jok toro u ngai thatu zong zong te in zafa in lalpan malsom vek choro se amen